Lalfanu Rengpuii le Hnamchawm pasaltha Lianruma Bung-10 pakhatna Lalsuak chinga chuan engpo ni se lalfapa thanglua nang le Chhiartu Lka hian bat kan nei ta der chu ani a ka fanu le ka pasal thanunna in lo chan saka an hliam le engkim maya in lo buai puya wang hian ti tak meu mevin kan lom ani ka khwa atang hian enge du in nei vele han soi ta cheu ka pek le ti thei zong ani chuan ka ti sak ve nge yang cheu a thin lung tak pona lom ani ti chu lalsuak chinga mela po chuan a hmu thei reng mai chuta le chongtlai kholal fapa thanglo a chuan lalpa ro le thil hludang chu engma ka otlo ma se ikhwa a hian ro le thil hludang aya moi le tha ka hmutlatani a hanti a lalsuak chinga chuan phur fe mai hian chu engthil nge ni kan mitla zong takte an omani em lo mo nui hwa hwa chung chuan a hanti a lalfapa thanglo a po chuan ni e lalpa kamitla tak katongani ani chu engro sum le thil hludang ma in a hen phalo to pangle a hanti le te a lalsuak chinga chuan chu mei chewan nei chu tunge ni lalfapa han soi ta che mole nui hwa hwa chung chuan a hanti le a chuta lalfapa thanglo a chuan lalpa chumi chu tu dang ni lovin I fanu Rengpuii hi ani kanupui ni turin kata ni phalani ngai chuan kan lom hle ang ka soi kha ro thil hludang aya moi le nal ka hmu ka ti kha a hanti chuan lalsuak chinga chuan a chhang lok theilawa lalfapa thanglo a chuan kha mo lalpa engma angai love ka ti lom reng ni arem lo pon engma vui vaina ka nei lawa lom thu soinan engma hun kan du lawania kapa ngai dan po ani lawang a hanti le thuaya chuta lalsuak chinga chuan lalnu kan fanu hi tu kholal fapanu pui tur alani don thowa hetia ama nun na ngei lo chan tu lalfapa thanglo akuta him taka omtir hi a thamai don lom ni lalfapa thanglo a hian anei du tak ti ani chuan apa reng laltha le fing akhwa le tuite mangai thiam mi ani a ti in lalnu chu a han rona lalnu chuai lawi po chuan lalfapa thanglo an alo du ve tak ti ani chuan I thu chu keya hnial thu om su alo ti ve mai boka lalfanu Rengpuii ril ru chu amang ang tak zetani Lianruma chu a han en thin ani la chu kun chalin alo thungoi renga khonbol upa hola chuan an lo thlop na samai boksi lalfapa thanglo a chuan lalpa in poi fak thu om su I fanu hi ka du zong tak mai mi ani a chuti ni lo se zong hetilai thleng hi karon thla lo to pang rem changa nupuya tan dil che ukalo tum shima alo ti ve thuai boka lalsuak chinga la chuan a fanu ril ru shelek lo chuan hlimsia mai hian chutia kan fanu te ilo du der ve ani chuan kan lu sei dan pa nga in palai te po iron tir ve ang chu ma se kumina azong arem thei don lova ka fapa hian nupuya tan lallura fanu anei dona kan pi le pu te ser le sanga kum khata in khata changa nupui pasal nei chwa hi ti ngai ani love ti alo ni to china ati chuan lalfapa thanglo apo chuan ni e khalam kha chu in thu ani a chutia man mo tut po kani shan lo kan lalfapa nupui nei tur po chu du sakna ka hlan ngal ni te se ti in lalfapa chongvor lam chu hoin an nui sanga lalsuak chinga chuan engpo chu ni se ka pasal tha nangpo zuha chol to khai lalfanu nen hian in thla ka hwal sak don chewania zan lama zolbu ka ro ril thatangai dona itel lo chuan kalakim theilawania ati chuan Lianruma po chuan enge monite chu soi ve in lal ina tang chuan a chuak zuita a lalfanu chuan Lianruma kalta chu thlir zui rengin engtin nge kaparil ruputhi ka thla kang Lianruma ka du thu hi shil topila Lianruma hi lo pom du in lalfapa thanglo anen thu an thlundun mek chu asut le angem nge poi thui zok a thlen pha ang ti in na in ngai to boy hle mai apa chuan Lianruma chu adu sak ve viau to awang chuan a pompui mai te chu a han ringa ma se lalfapa mek han lwa lan tur chuan a yai a ring le deuh boxi
lalmual zola thlen thlak chuan anu le pitlingi te nu fa chuan an lo la nga ka khomi pui then khat te po an lo la om ve bok chuti lai chuan pivul moi sai ka panu chu Lianruma bula arun kal nain liante thi thana in than to nuwa be seimia lovin hei kan mule chewani a kalom tak zetani dam taka ilo hole ka mu khan ka fapa sai ka palo hole a riang ka ngai maya liante iti tur chu isya angkiro khwanun hwal himzel chero seti in malahan soma Lianruma po chuan kanuvul kema wangani usai ka pathisen hi athlonin aluang rallo topang ki in a changa Lianruma te chuan an inlam an pansan le ta zela angui deuh hnuai maya lalfanu Rengpuii chu abei sei phak lo le achan phak lova da ma se chutia khiang oi mai to turani ti asya chuan adek dan adang zar mai lalfanu Rengpuii ngai ngam taka akwa lai te kha chui kirin achezia te chuan adu ve ni te kha na in chachina ma se be sei phak rual lova mi te chunga lenga ni si a pi chu mi chuan taya eng chu ingai to ni mo o mi chana changi sha lo le anti chuan Lianruma chuan o engmo in soi kanu a han ti he ho a ti ti thabar bar lomin an in pu an thleng ve le ta der mai zana lo ni chuan Lianruma po zol buk lama a chuang kai ve a akom ve ber chin sai ka pa a om ve to lo chuan an khwa chu ruak deuh hwai le mal tariau chuan a hria a lalfapa thanglu ate po lo thu ve kharin tlangwal te thlen kim hnu lenglen ar khwan ma si chuan lalsuak chinga le a upa ho chu zolbu ka an ron lut le ta tham mai an thungai bok parvatui khorun hun tur le an chet lak dan tur te chu soizui ho le in naktip nakthaya parvatui khopan zai rel chu an ti tuta ani lalsuak chinga chuan zolbuk a chwa san don chuan Lianrum lal ina min lo zui lok ta che a han ti a Lianruma chu a phok ang reng viau mai ma selal pa melangai that om lo na mu tur a om lo wang chuan poi hai a thleng lo ti chu arin hriat ngal le mai boka lalfanu Rengpuii apa le upa ho Lianruman aron zui lut a mu chuan alo en ngun viau maya Lianruma po chuan lalfanu chu en let ve in ka chuan soilo ma se an mit meng chuan an indu ton ani ti chu hairwal ani talo lalsuak chinga chuan Lianrum ka kho pasaltha le in nga na berini ta sapui le ra laka ka ma chuan tur ber ini po I hain karing bik lova tuna hian ka fanu nen in thla hwal sak che u ka du'a khwanun veng zel bok che uro se a han ti dap dapa zolbuk lama chuan wal upa lai ba ta chuan chongtlai lal fapa thanglu ali atlang wal ron hruai te chu an hming te an zot liam liama lom thu a shil ve mul boka wal upa lai ba ta vek chuan khwal buan po kan nei lo mayanga lenglen ar po akhwang ta boka tlangwal te u kan khonula mel tha le felber ber te varim pui ta ukhai a han ti chuan tlangwal ho chu an thum ngal huk mai lalfapa thanglu ai ro chu chongvoranen lal in lama chawin atlang nel sot hle maya lalpan an thla ahwal sak zo chuan Lianruma chu reipo thulovin an lal hne na lom thu soi mol chung chuan a chuak zui ta a mundanga poleng lovin an inlam chu apan ngal nal lala lalfanu Rengpuii chu atan thengil min mak a thiam pa le a u ngoi sai ka pa phubalak nge chu atum ru hle an ina thlen thlak nu chuan pitlinge te nu fa pu an lo om le to a Chhiarpuii chuan kan pasal tha chu nularim tur po iseve meu lawani mo ti ina lo fiama Lianruma chuan wal to lo ti zong hi ka form kem berang ti in anui tha a an in banglaya asilai chu banzui ngal zatin atuk maya ral runtum an ni boka a han in enfia vela a han chul hnuma nula kut zu tur sheve talo chu silai hi zu tila ani mai lom ti in ama le ama chu Lianruma chuan a han in soi sa a ti khochang dangte soya an rik lai nu chuan pitlingi te nu fa po chuan chin zai an rel ta a pi chumi chuan a fapa chu thlek wangin
taya rammua in kalhuna chuan film khur takin vache ang che o engtinemo omle paltala an kho pasal tha sang amala so ahwai senin atorot via wantile ngal si a hanti a Lianruma chuan kanu lolungai reng su tuna chuan kahliam te adam chiang to boka sang amanu chu kalange yang zanin khan kan lalin lal fanu nen katha min hwal saka ati chunzom zata nu chumi chuan kan lalpa hi chu awahan thate lul em anti zui sapa leng not ara khwang ta al ala Lianruma po zolbuk lamariak turin a chhole ta na a chumi zan chuan lal fanu Rengpuii ril ruha chu amuhil thei reng lo maya a inlet sek ringot maya ni engtin nge ni ang Lianruma adu thu chu anu le pa a shildot maidon nge ni anga shilta che apa chuan aril ruwa so son du kherangem chutia muhil theilawa ai ngai to afe nu chuan apa chuan Lianruma chu adu sakin a khopasal thale in nga na ber chu a hnarmai in a ring bik lawa atuka apa chu engkim aril ruput mang shiltang vek tha in a sheta a Lianruma po amut muna chuan in ngai to na sa khop mai lal fanu Rengpuii theile abe sena chete omchu bansan atum lain athin lunga ero lal fanu Rengpuii chu ariak rengthung si an chen omnula Chhiarpuii chu a han ngai to thlenga Chhiarpuii chuan adu ti chu ache ziali a omda na a haimol lo athin lunga changa lal fanu Rengpuii chu a thai bo theinan Chhiarpuii chu alem maidon nge ma se anula du zong po ni hleilo midang thei hil na na han chai kwal vel chu mishing ni phunga po thil ti chi le ti amoi ani si lo Lianruma chuan a hun tam thei ang ber ramlama manral chu atan thatur le midang teril ru analo ber bokang ti in thutluk na asiam ve thei ta a engemo angai to kwal chiam nu chuan a sha lo kara alo mu hil ve ta der mai atu khwa alo war chuan lam zol khotang walte chu raldo turin anin buat sai muk bupa silai nein silai zen siam pelin an siam nei ang te chu chul numin a chenin chempui nen an in be dan te chu an zir thluka Lianruma po ain buat sai ve sau mai adu angin a hliam po adam chiang to boka azat hiana za cheng ani to bermaya chuti lai chuan sai ka panaw mi pa chu Lianruma bula chuan ron kalin Lianrum ka usai ka palula tu shangama anti kha aluron lange yang che aron ti khawa Lianruma chuan ngun takalo enin khumte raldawa kan thang hlanin hwai sen le chak takin lo omla khwa hi lo vengun le don nya o shangama lu po sala ma khai turin karon hon nge yang ti in sai ka panaw khumte alu chu atwai sak thuak boka khumte a hiram changrual alani chia lova a u ang boka hwai sen le arwal puite zinga po ama thluk tur chu anwang ve khopang le ti tur hi ani a Lianrum in malbe dante in swal dante le silai ka ngil dante le thil dang te po minla zirtir ve ang chu ka u sai ka pakhan min zirtir thina tuna chuana omto silo nangma ber hi kanu le kapa te pon enton tur le inne na changa nun chanzir turin min du ani khum liana chuan a han ti le a Lianruma ngai to na chu akal thui hle mai khum liana chuan a u thi na chu atwarin u chan a chana ngai don zia po chu ain she chuak war maya Lianruma chuan te reng mai ilo pui tling chawanga I u sai ka pa anga hwai sen le tlom ngai ni itum don nia a han ti ve a chuti lai chuan lal in lama lal fanu Rengpuii chuan tuma lal ina chuang kai an omlo lai chu in anu le pa kyanga chuan kanu kapa lal fapa thanglo a hi pasalatan ka du lo a han ti chuak deuh phonga a mela chuan azamin akim ki ve hle ani ti po chu alang reng mai lalnu chuai lovi chuan eng aya chuan mo lal fapa mel tha le hausa takan ni asin apala lal fel le zaidam ngai to na fing tak nei mi ani a chu a chapa inun na chan tu te an ni hi alo ti let ve thwaya lal fanu Rengpuii chuan
kanun na chantu chu anni ni lovin Lianruma zo kani a han ti chuan lalnu chuan Lianruman inun na a chan lo kan ti lova ni khwa in hriat lo le in hliam en koldam tu te an ni a in nun na an chan ani ber chu athu shimin Lianruma hi I chan ria waka hriat chu le in lo in ngai te hi ani lo mo ati chuak ta phong maya lal suak chinga ero chu alangoi rengthung lal fanu chuan kapa khongain ingai dan siam me khi thak le ro pasal nei kala du lo a han ti le a lal suak chinga chuan tu na in la in nei ngal mai don pu ani lova idamanga pasal la nei tur tho thovini a lal fapa thanglu a hi itana thaber turani ti a chan nu chuan kapa katana thatur lo chu ingai tu ngai lo ti po ka sia ma se kapa I kho pasal tha le in nga na ber Lianruma hi ka du ani ti ina pa chu be se nei takin a han en rala lal suak chinga chu makti angpon a omlem lo lalnu chuai la vi ero chu atang ngal sha mai Rengpuii ipa kyanga itlangwal du zong thu soi kha izak mia lovem ni theingil nga lang che ati tatan ta na lal suak chinga chuan ani le Lianruma chuan adu ve reng che em ti in han zota ka shelo ka pa ka du thu po ka shil ngam lo nangma biak ron masak che ka du a ti in Rengpuii chuan apa chu be se na mit meng nen a thlira lal suak chinga chuan min ron masa chu a tha e kum thar ve le lal fapa thanglu anen in nei nga lang ti in a tho ta hluaya lal fanu Rengpuii chuan apa ke chu wanin kapa khongain Lianruma ati man chau ti a chuan lal suak chinga chuan chuai lo I fanu hi zil thahle angche ti in a ke chu thing thanoka lal in a ta chu a chuak zui ta ngala lal fanu Rengpuii chuan a be se ang chan na adong lo chu a shil hain lal fapa thanglu anen chuan an in nei nge don ni in a shita a an in chhuat la ya chuan a thu sop renga ngoi rengina en ngai en tlok mai anu biak na le zil hau na po chu a benga alut mol lo atan chuan konga ping hle ni in a shia a ma se voi khat le na reng chu apa kyanga soile chu ala tum fana lal suak chinga chu mual zau lai tlangwal nun chanjir ho bula chuan chukthla chat chatin Lianruma bula chuan azuk dinga ka pasal tha ka in nga na le ka chuan berini ti hi ka shil non le du chi ani ma se ka du lo zongin khosa hau su angche a han ti sar sara Lianruma chuan lalpa kan nu fachunga I thatna le ingil nei na ti awang hian kan lomin I thu chu ke ni hnial rual ani lo itan karin omze lang ti in a lo chhon let ve wara lal suak chinga chuan ral run na a telve ka tum si a khonge nun chani hanzir thale do nang miang a han ti zui le lara parvatui khorun tura in buat sai sau hlomin che chhuah hlan mol chu an ngak hlel tlang to tak zetani ti chuan le an hun tiam ni chu a thlengta an lal suak chinga po chu aral thuam fam kim nen lal ina tanga ron pen chuak chak chakin tu ma dan zo rual ani silo lam zol khowal rual te po chuan an siam nei ang te chu tho chhuwa pui ve in lal mual zawla ya chuan khon bol upa ho te po chuan ron hlo thling ngei tura du sakna hlanin kot chhuwa lampan chuan lal suak chinga ho ngei chuan an kal tangwa wa mai le lal fapa thanglo ali atlangwal hruai pali te po chu an zinga telve zelin Rengpuii chuan an lu ka pui atang chuan lo thlir ve renga amit tui a hnam chuak chiama anu ina mu a hlawa wang chuan a han hru zui ngal thwaya chung rammu a thok chuak turte an kalliam nu chuan lal fanu Rengpuii chu a thian nu zai kungi te ina len tumin a chuak zui ve ngal boka upalian ngora a fapathi na alung oi ve theilo le remchang zong renga khosata po chu rammu a thok chuak te thanglan chuan enge motak kati chu angai nge ani tun hi hun remchang takani ti ina in ngai to na save khop maya thangki mate thian za ho Lianruma em chin tu te ero chu Lianruman savom laka hwai sen taka achana wang khan anril ruput mang chu ain thak hlau thung Lianruma chu an ngai sang thar ve le no a rammu tura an kalpo chu Lianruma bula hlir chuan an tap chot tamaya
rolo achu fiam thudu le tongkam thiam tak ani vei rol nen an zinga ompo chu Lianruma chuan nuama ti in a khive tha rengmai ani rammo thok chuak te ho chu zan ni zet ram hnuaia an ria hnu chuan atuk ani thumni atang chuan Lianruma chuan an khwa chu angai to in anu le lal fanu chu angai vong vonga pitlingi te nu fa mel po amit thla aron lang zut zut mai an khonau pangtual chai hlim thom te chu abenga chuan arinon on renga chuti taka an khwa angai tamai chu angai te po thalo rum mai ma se tangwala pumpa an kholam ngaya wanga ral do thul thaka khwa ale de zong atum bau lo thung lamzol wal rualte an lal swak chinga hovaram mutura an tho chu atanga ni thum ni tlaya chuan lamzol kholama thil du omlo taka thlengta Lianruma nu pichu mi chu achin thiat ani talo chutia a then omnu in sutura kal tlai kho sakrel hun to po achu chen thangta chu pitlingi chuan ngai venin dai hnaya le in suk na hmun tur nia asoya te chuan avathli thlai kwal thata ma se pichu mi sul hnu emo ama hmu tur renga omlo angai na shelo le beidong tak chuan a hole tangot maya zanriakil hun thlenga athom ri wa sha tur om talo chu pitlingi ngai chalo chu upashil khu mati ina chuan atlan lut roi maya pichu mi chin shiat ani lo thu chu thlenin rang takin upashil khu ma chuan lal ina a han thlen ngala lalnu chuai lowi chuan zon ngal tur ani chu engtizia te re nge monidon chu le upashil khum kan khotlangwal chun te nen khan han ngai ven zung mai ta che u kan lalpa la rammu ina thok chuak ve dai boxi I hovin ro lo rel mai to uti in alo bengwar khop maya lal zel thuama khwa ruan tur khan an kho pasal tha ber Lianruma alo le to boka tin lal fapa thanglu ale atlangwal te palingot ne na thok chuak an ni boka lamzol kho tlangwal som thalam ma chu rammu a thok chuak ve talovin sapui le ralpon an khwa chu an velin an run thut theiti thil thuwa kal ve talawan ni ti chuan lamzol kho tlangwal chun te le upashil khu ma chu pichu mi zong turin an kal chuaka kho chung chuan pichu mi abo ti chu an shedar ngal vek boka an phoklom hle mai rammu a Lianruma a tho chu apiangin hetiang thil hi an chung ko chunga a thlengzia maya kan khotwal mi le sa thil ti ani nge yang an ti sap hlom tamai upalian hora chuan a man mo ma ani ama chu an ringlel nge don ani ti chu a she chuak le nu a ma se chet a tho laklo to si pichu mi zon na a chuan a thahnem ngai ya chuan chan ngai ta pichu mi in suk na khur hnai lama chuan liam fai vekin chulai mun sungun takin an han bel chianga sul hnu le hnu ma mu turawang khop mai upalian hora ber chuan tite u kan kalna lama let le ila hnu ma po mu tura omai the sin ti in remte a han ruata khur hnai zok hi mi cheveng an ti mai veng mong lama tanga kalngai ani a kho chunga tanga kala pichu mi te in thlen ma in thum na bula kongpeng te takte pen thlak ngai ani ti chuan upalian hora rem ruat na ang chuan khur hnai kong chu zo chho le in hnu ma le sul hnu emo mu tur a om chuang si lo khur hnai pan na konga in hnai ta bera chuan lutin pichu mi an hmu le hmu lo te chu an han zota chutanula chuan mu e kalau biak nge kha ma sia kalna lam reng kalau en zui lova ti ina soya ama zui tu emo an omem ti te chu zot le zelin ama zui tu emo hmu lo le a hriat lo thu chuan a changa pichu mi kalyam hnu deuh feya an khonula pahni te po in sutura an kal a hmu thu te chu a han soya nula te chu tu te nge an ni a an hming te an zo hnu chuan nula po chuan chumi khami te chu an ni e ti in a soya nula pahni in su akal ve te chu thu zo chiang tur chuan an pan le ta a
an ni panila chuan tuikhuran thlenin pi chumi an hmu lo thu le eng thawm danglam ma an hriat lo thu in an lo Chhangte C ti chuan upashil khuma chuan pi chumi chuan tuikhur po a thleng lo ani don chu ti teu nu ma hmu tur om nge yang uluk le zualin izu en le te ang ukhai a han ti a khur hnai lama chuan an liam le ta vek maya heti hunlai hian leng tot ar po akhwang al to nge lal fanu Rengpuii po chuan chutia adu le mangai em Lianruma nu chin hriat ani lo chu a thinlung takin alo ngai to ave em a Lianruma te lo ho hnuwa po anu chu Mizo lovin a bohlen ta se Lianruma shil hai tur zia le a torna tur zia ti thleng chuan a ngai to na a manani Lianruma chu alo laina tin alo khongai ngal em ringot maya pi chumi zong tu te po chu chuang nia in thenin upalian hora chuan tlangwal za ve hruain upashil khuma po chuan aza ve boka hruaya an phek zon chiam tangot maya chuti lai chuan tlangwal pahni tu ti hriat lo te chu man mo taka an Chhiartu omna lama tlan hloklokin lamzawl khwa chu are ri maya an tlangwal te ramu an thok chuak ani nge yang ti in thu an thlena chuta an zinga an wal upa chuan kan tan hun tha ani chu tlangwal te u tuna lamzawl kholam chu pan ngal mayang u zan rei po nga ngai lo chu ma se an pasal tha ber te an om si lo an lal chung kwa te kan kholama kan thruayanga ti chuan an tlangwal te ron tho chwa hun kan lo ngak mai don ania kan lalpa darbu lalnu chihna le kan lalpa silai kha kan honlet nge angai ti kha sherengang cheu ti in roshan a han rel le nga zungzunga chung ho chu lalnungkima tualte kholal tlangwal te le aphung bom somte an lo ni a lalnungkima chuan anupui te khwa si tlang khwa te chu phungboma somin si tlang kho pasal tha chuan vor pasal tha shei chuka hovin an lo thok chuak mup mai chu alo ni a pasal tha shei chuka chuan an pasal tha sai ka pale Lianruma te chu asin ka ma chon chak ni ma se hun tha jok ain her chwale don tho chu uthafal chutianga an khotlangwal te an omlo rau chuan keizong kalri lo maila atha kati an pasal tha te an khotlangwal te omlo hlana rem chan na zonga nu naw te lo han ri grap chiam zong doi zep jok chan te po kan changdon angriaw mai kati tuma min han king phatur an omlo ve don nen ti in valupa thafa lapo en lem hleilo chuan avai bel chu a han tana wal upa thafa la chuan pasal tha shei chuka chu amil te viau lo na chu an lalpa phungbom som te an ni ve miau si a hnia zui bik lem lo chutia an kho pasal tha berin an om mun khwar na nga atum tak sia chuan si tlang tlangwal dang te tan po chuan lamzawl khwa alu po chu thil nuam tak vani bik chu ti chuan tual te khowal rual ram mu thok chuak zong te chu an walu pa ho chuan lamzawl kholam chu an pan ta thowa pasal tha sai ka pathi thu hi tual te khwa emo si tlang kholam hian an la shelavani an kalyam don che pa chuan nu naw le tar chak lo khongak chawan ni buka in hne emang pasal tha shei chuka chuan a han ti deuh khera walupa thafa la chuan chutia atong khum kher chu alai pu anazak mai ma se atlom jok chan an chang lo the si lo pasal tha shei chuka ngat phei chu Lianruma king phatok tura angaya ni si a ti chuan pasal tha shei chuka tong kampo chu me na thlakin lamzawl kholam chu an pan ding ngar mai kot chuan thlen chuan tlangwal panga te kho chunga in lo han lut masa anga lal in pan nga lang lal ina chuan khwalpang zin anga in soin lu indi langa an lalpa kha in bitum ngal turani silai in met puak anga chu vele khwa kan ron lut anga kan hal nga lang nu naw le tar chaklo meiche om nem jok te chunga tu man siam lek lo tur khongak tlangwal tle mazong ero an om nge yanga chung hawero chu tha ngal mia mai turani arwala khwa kan lu ngal zongin thila fel lo theya kan mi du le an khotlangwa le pasal tha pahni te kan chaw chhuana tur ber an lal chhung kwa te an lo in sasing man lawang ti po hriat ani lo ti in tlangwal panga te chu a han thlang chhuak ngala
ti chuan chung a thlan chhuah ho te chu khaw chhungah chuan an lut zui ngala lal in an thlen chuan lalnu le lal fanu khon bol upa pi chhumi bozon na akal velo te chu an lo thu thap mai zan rei to lama mi khwal an lo lang thut chu an phok deuh sha a an zinga pakhat chuan e khai hlautur kan ni love khwal pang zin satlia mai kan ni a kan kaltumna ala thui dewa ram hnuai ria ngot a in hein khwa hi aloi lu na hnai thawati in zan khat lek riak tura ron dil che ukan tumani arem thei angem zol do mel tak chuan a han ti a lalnu le upa ho chu an in en shek mai pi chhumi bozon zan kher alo ni box si ral an ni lawang ti pu an she si lo ma se mi khwal lo tar ngot thula ombi khek su lalnu le upa ho chu mit me in ron kwalin lalnu chuan mi khwal nar thu om su lo lur ro u tu khwa le tuite nge mo in ni chule ti in han zota sitlang khwa lal roliana khwa atanga lo kalan ni thu te chu an han soya lal in chunga chuan an lut zui ngala lal swak chinga mel omreng an mu tak si lawa chuan kapi hemi kholal nu hi ininge yanga ma se lalpa mel mu turawa om love nge nangman he khwa hi I opzo kem ni ti in tualte tlangwal pakhat chuan a han zota lalnu chuan a upa ho chu a han en le a ral an ni le ni lo an she chiang bik si lo upa pakhat chuan a zolbuk lama azulang lokani khamole khoi khwa akal tum nge mo in ni reng chu ti in a han zot let ve a tualte tlangwal te la chuan an kho tlangwal tam zok te chu rammu in an thok chuak ngei ti la an she chiang si a tlangwal kho mun ngak an omani pon tlem te bak an ni don lo ti chu an she ve kar mai chuta tualte tlangwal panga zinga pakhat chu dingin an chengrang ko mora lalnu tin chungin midang pali te po chuan an chengrang choya ding ve ngal vekin ka ngal mai in ring chuan an ding tataw mai le bung som pakhat na atop ta e